Lalpa damna, damna famkim lehkhabu, ziaktu Vanlalrengpui ka lungdamna, chhiartu David Larinchhana Fanai. Bung hnihna, then thumna, Pathianin a thil siam a chawlhsan ta. Genesis bung hnih, chang khat atanga chang thum. Chutichuan lei leh van chu a chhunga thil awm zawng zawng te nen siam zawh a ni ta a. A ni sarih niah Pathian chuan a thil siam hna chu a chawlhsan a. Chu ni sarih niah chuan a hnathawh zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Pathian chuan chu ni sarih ni chu mal a sawm a, awm lo ata awma a siam leh awmsa atanga a thil siam zawng zawng a chawlhsan tak avangin chu ni chu a serh thianghlim ta a. Lalpa Pathian chuan ni ruk chhung thil a siam a, a ni sarih niah thil siam hna a chawlhsan ta a ni tih kan hmu a. Hetah pawh hian Lalpan a thutak awmze nei ril tak mai chu a lo phum a ni. Ama anpuia a siam mihringte hi Ephraim Israel thar, mihring thar, Krista taksa, Krista mo thianghlim, Pathianin min siam nan kum sang ruk chhung min siam a ni. A kum sang rukna Mupui hlawk lai ang hun chu a zo tawh a, Maichama min mit lo part one phek 366 ah kan hmu. Pathian thil tum, ama anpuia mihring a siam te zing atangin Ephraim Israel thar, mihring thar, Krista taksa, Krista nupui atana a siam tur apiang te pawh a siam zo tawh a ni. Tichuan, tun hun hi Pathian thutak thluksanna hun a ni a. A tawp nan Pathianin amah dotu Lucifer-a, Setana chu, mi thianghlimte a do leh a hneh pawh phal khawpa a duh tawka che tura chance a pekna hun chu a ni. Setana chuan a tirhkoh sakawlh hmangin leilung khawvelah hian a lalna leh thuneihna a rawn hmang hem hem dawn a ni. Tunah a rawn kal tan ta mek a ni. Thupuan bung 13 chang khat atanga chang 18 ah kan hmu a ni. Pathian thutak thluksanna hun leh Sakawlh Lalram hunah hian Pathianin kum sang ruk chhunga mihringte zing atanga Ephraim Israel thar, mihring thar, Krista taksa a a siam, Lalpa koh leh tlante chuan Pathian dotu Lucifer-a, Setana, a tirh koh sakawlh chu kan hneh ang. Thupuan, bung 17 chang 14. Chung ho chuan Beramno chu an do rawn ang a, Mahse, Beram no chuan a hneh ang. A hnena awm a kova te, a hlana te leh a tana mi rinawm te pawhin an hneh bawk ang. Ani chu hotute hotu leh lalberte lalber a ni si a, a ti a, tih kan hmu a ni. A ropui hle mai. Kum sang ruk chhunga Pathianin ama anpuia a siam mihringte zing atanga Ephraim Israel thar, mihring thar, Krista taksa a siam te, Lalpa koh leh hlan, a tana mi rinawmte chuan Pathian aiawhin Lucifer-a chu dova hnehin a tirhkoh sakawlh chu kan pasal beram no, Lal Isua Krista Messia chakna in kan hneh ta mek a ni. A va ropui em! Hallelujah Amen! Hei hi Pathian leh Lucifer-a indona hnuhnung ber, last fight, chu a ni a. He indona hnuhnung berah hian Pathian aiawha Lucifer-a dova hnehtu mihring thar, Krista taksa siam hi Pathian thil tum ril tak leh ropui em em chu a ni. Pathianin a thil tum ril tak mai chu kum sang ruk chhung hian a siam zo vek ta a. Ephraim Israel thar, mihring thar Krista taksa te chu Pathianin min hum ta a ni. Hallelujah. Johana bung sawm chang 17. Chuvangin, ka nunna hi ka lak let leh tura ka hlan avangin ka Pa chuan mi hmangaih a ni, tia Lal Isua'n a lo sawi angin, Lal Isua chuan keimahni atangin a nunna chu a la let leh ta, a hmu ta. Hei hi Lalpa damna chu a ni. Amen. Hallelujah. Chungte chu Pathian leh Beram no tan rah hmasa ber ni tura mihring zing atanga thlan kan ni a. Lalpa thinlung tidamtu leh tilawmtute kan ni. Hallelujah! A va ropui em! Thupuan bung 14 chang li Chung ho chu hmeichhe laka intibawlhhlawh lo, invawng thianghlim an ni. Chung mite chu Beram no kalna apianga zuitute an ni. Chung ho chu Pathian leh Beram no tan rah hmasa ber ni turin mihring zing atanga hlan chhuah an ni. A va han ropui tak em! A ropui zia leh a hlut zia hi tunge hril zo awm ang le? Tumah an awm lo. Genesis bung hnih chang khat. Chutichuan, lei leh van chu a chhunga thil awm zawng zawng te nen siam zawh a ni ta a, a ti a, a va ropui em! Pathianin Krista ah chuan a tan min siam zoin min pata fel vek tawh a ni. Hallelujah! Pathian leh Beram no tan rah hmasa ber ni tura Mihring zing atanga hlan chhuah, Ephraim Israel thar, mihring thar, Krista taksa te chu ni ruk, kum sang ruk chhungin kan chhunga thil awm zawng zawng te nen siam zawh kan ni ta. Hallelujah Amen. Min siamtu Lalpa Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Kan chhunga thil awmte chu eng nge ni? Kan chhunga awmte chu Beram vengtu tha Israel lungpui, Pathian thuthlunna bawm thar, Krista chu kan chhungah a awm a. Chuta tang chuan pakhatna, mana dahna rangkachak bel, englai pawha kan mamawh zawng zawng petu Krista a awm a. Pahnihna. Arona tiang chawr, Pathian ruat leh tlan kan nih zia chhinchhiahna. Pathumna, Thuthlunna lungphek, Pathian thuthlunna Krista rilru chu kan chhungah dahin a awm a ni. Palina, Zahngaihna thut phah, Lalpa koh leh tlan, Lalpa damna mi Ephraim Israel thar, mihring thar Krista taksa te ah chuan Pathian zahngaihna thut phah chu a inhung reng a, tuma tihchhiat theih loh turin ropuina cherub te chuan an hliah khuh tlat a ni. Amah atang chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, thil nung pali, Pathian nihna ze famkim chu kan chhungah a awm a ni. Chuta tang chuan Pathian thutak, thuthlung famkim tluanthling kengtu taksa a siam zawh kan lo ni ta. Israel hnam beram bo kan nihna atanga Kraws-a Pathian hrin kan nihna te, Zion fanu lalna hmasa thlenna tur ram Mizoram a nihna te, sakawlh chungchang thu te chu Lalpa thuthlung Krista Messiah-ah chuan kan khai vah ta mai a ni. Engkim a hun leh a hmun zela tih theihna Lalpan min pe ta bawk a. Naupang chhe nun, mahni tuipui zawng sawi bawrh bawrhna a bo tawh a. Mamawhtute mamawh zia ang zel leh kan kalna hmun apiangte thlarau ram rah atanga Lalpa Lalram tundinna thute chu Lalpan kan ka atangin a chhuahtir tawh zawk a. Chu mai a ni lo. Tlawmna hmunah tlawmna nun, khauh taka awmna hmunah khauh taka awmna nun te chu Lalpan kan chhungah a dah vek tawh a ni. Tichuan, Pathian aiawha Lucifer-a dova hnehtute kan lo ni ta a ni. A va ropui em! Lei leh van chu a chhunga thil awm zawng zawng te nen siam zawh a nih tak avangin Pathianin a thil siam chu a chawlhsan ta a ni. Genesis bung hnih, chang hnih, A ni sarih niah Pathian chuan a thil siam hna chu a chawlhsan a. Chu ni sarih niah chuan a hnathawh zawng zawng chu a chawlhsan ta a. A ni sarih niah Pathian chuan a thil siam hna chu a chawlhsan ta a. A tih hi Sunday ni hi a ni lova, kum sang lalram a ni. Sunday ni hi chu sakawlin hun te leh dan te a rawn tih danglamna avanga ni sarih ni, chawlh ni anga hman mai a ni. Daniela bung sarih chang 25, Chung nung bera chu a uan khum vel anga, chung nung bera mi thianghlim te pawh a ti duh dah bawk ang. Hun te leh dan te tih danglam a tum anga. Hun khat leh hun te leh hun chanve chhung chu a kutah mi thianghlim te pek an ni ang, a ti a ni. Tin, sebawng no anga Pathian leilunga a rawn inpuanna hun, Thuthlung hlui hunah khan Israel fate hnenah Sabbath chawlhni Pathianin a pekna chhan pawh kha kum sang Lalram chu Pathian chawlhni chu a ni tih min hriattirna tur atan a pe a ni. Kum sang Lalramah chuan Setana phuar a ni tawh ang. Thupuan, Bung 20 chang hnih. Ani chuan Dragon, hmasang rulpui, Diabola leh Setana chu a man a, kum 10,000 tang turin a phuar a, a ti. Pathian chuan leilung a siam tirh ata chatuan lalram thlengin a chatuan program chu a siam fel sa vek a ni. Chu chu khawvel hian a hun bi leh a period ang zelin kan duh emaw, duh lo emaw, kan zawhin kan hmang chho zel a ni. Chumi atang chuan Pathianin a hnathawh a chawlhsan ni, a ni sarih ni chu kum sang lalram a ni tih chiang takin kan hria a ni. Kum sang lalramah chuan Pathianin Setana chu kum 10,000 chhung a phuar ang a, Pathian mite tibuai thintu sual hnathawh a awm tawh lo vang. Krista hovin kum 10,000 ro kan rel zawk ang. Hei hi Pathianin a hnathawh zawng zawng a chawlhsanna a ni sarih ni chu a ni. Leilung a thleng tura Pathian program a ni a. Ephraim Israel thar, mihring thar, Krista taksa te chanvo a ni. Zentel te ni lovin. Thupuan bung 11 chang khat leh chang hnih. Luangtlawn tiang ang hi min pe a, vantirhkoh chu a lo ding a. Tho la, Pathian Temple chu maicham nen, a chhunga chibai buktute nen teh rawh. Temple hungna pawn zawk, tual zawl erawh chu teh tel suh. Zentelte hnena pek a ni tawh e. Anni chuan khaw thianghlim chu thla 42 an rap bet dawn a ni, a ti. Pathian Temple chhung chu Israel tharte chanvo a ni a. Temple hungna pawn zawk tual zawl chu Zentelte chanvo a ni. Israel tharte leh Zentelte chanvo ve ve chu a inthat hleih hle mai. A hnena awm, a koh leh a hlan. A tan rah hmasa ber ni tura min siamtu Lalpa Israelte Pathian chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. A hun bi thu ah chuan tun hun hi kum sang Lalram chu a la ni lova, amah erawh chu Lalpa Pathian chu a thil siam zawng zawng te chawlhsanin a ni sarih ni, kum 7000 ni, kum sang Lalram thu ah chuan a awm tawh a, a chawl ta a ni. Tin, kum 6000 chhunga mihringte zing atanga Ephraim Israel thar, mihring thar, Krista taksa a a siamte pawhin kum 7000na, kum sang Lalram chu nun thuin kan lut tawh a ni. Amen. A va ropui em! Hallelujah! A ni sarih ni, kum 7000 ni, kum sang Lalram chu Krista hova kum 10,000 rorelna ni a ni a. Krista rorelna leh lalna leh thuneihna hnuaiah kan nun a awm fai vekna a ni. Setana phuar a nih tawh miau avangin chu nun chu Krista Messiah-ah chuan Pathianin min pe tawh a. Tichuan, niriat nia serhtan, kum sangriatna chatuan lalram lut hlang tura thinlung serhtan, mihring hlui thihna, thih zelnaah chuan Lalpan min hruai lut ta a ni. Hei vang hian Lalpa chu keimahniah a chawl hahdam ta a, Lalpa damna mite chu kan lo ni ta a ni. A ni sarih niah chuan a hnathawh zawng zawng chu a chawlhsan ta a, a va han ropui tak em! A va han mawi em! Pathian chuan Krista-ah a tan min pata fel vek tawh a nih chu. Min siamtu kan Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Hnehna thuruk tih lehkhabu ah phek 62na leh 63na ah a pawimawh ta ber chu ti en rawh. Lalpa Pathian chuan a thil tum tak a aiawh a Lucifer-a do a hnehtu tur Ephraim Israel thar, mihring thar Krista taksa a siam chu kum 6000 chhungin a fapa Krista-ah chuan a siam zawh tawh avangin a ni sarih ni. Kum sang Lalram Pathian thu ah chuan a chawlhsan a ni. Chuvangin heng Pathian lehkha thu te hi tun hunah hian a lo thleng dik ta mawlh mawlh mek a ni. A rapthlak khawp mai. Korinth thawnkhat bung 60 chang 22 Mi tu pawhin Lalpa Isua Krista a hmangaih loh chuan an chhe dawngin awm rawh se. Aw Lalpa, lo kal ta che. Thupuan, bung 22 chang 21 Lalpa Isua khawngaihna chu mi thianghlimte hnenah awm rawh se. Amen. Thesalonika thawn hnih, bung hnih, chang sawm atanga 12. Boral fate chu chhandam an nih theih nana hmangaihna thutak an pawm duh loh avangin inbum dan verther tak hmanga bumin an awm ang. Hei vang hian dawt thu chu an awih ngeina turin Pathianin inbumna chak tak an hnenah a thlentir ang. Thutak awih duh lova dik lohna lawm zawk ten thiam loh an chan vek theihna turin. Thupuan, bung 22 chang 11. Mi dik lo chu dik lo reng mai rawh se. Mi bawlhhlawh pawh bawlhhlawh reng mai rawh se. Mi dik chu dik reng se la, mi thianghlim chu thianghlim reng rawh se. A dang tam tak la awm mah se, kan tarlang seng lovah ngai phawt mai ang. Pathian chuan a Fapa Krista ah chuan mihring thar Krista taksa, Israel thar Pathian hrinte chu a siam zo ta. A hnathawh a chawlhsan ta. Hunpui inthlakin hunpui thar, hun danglam tak leh hun danger takah kan awm mek a ni. Lalpa koh leh thlan, Krista taksa, Israel tharte erawh chuan kan pindan Krista-ah Lalpan min luhtirin kan kawngkhar Krista chuan min khar khum a ni. Kan tan hlauh tur leh buaina a awm ve lo. Amen. Hallelujah. Isaia bung 26 chang 21. Ka mite u, lo kal ula, in pindanah lutin kawng inkhar khum rawh u. Thinurna hi a kiang hma loh chuan lo biru teh u. Lalpa chu leia bawhchhetute hrem turin ama awmna hmun atangin a lo chhuak e. Lei hian a thisen chhuahtute a hai lang tawh ang a, an mithahte pawh a khuh bo tawh lo vang, a ti a ni. Pindan chu Krista, kawngkhar pawh Krista tho, a va ropui em! Pathian chuan ni sarih ni chu mal a sawm. Genesis bung hnih chang thum, Pathian chuan chu ni sarih ni chu mal a sawm a, awm lo ata awma a siam leh awmsa atanga a thil siam zawng zawng a chawlhsan tak avangin chu ni chu a serh thianghlim ta a. Lalpa Pathian chuan ni sarih ni, kum sang sarih ni, kum sang Lalram Krista hova kum 1000 leilunga rorelna ni chu mal a sawm a ni. Chu mai pawh a ni lo. A serh thianghlim a ni. Pathian chuan he ni sarih ni, kum sang Lalram hi a va han dah special em em. Enge a chhan niang? A chhan chu amah dotu Setana lalna ram atana a pek leilungah ngei hian Setana chu phuar leh hneha awmin Krista hova kum 1000 rorelna ni hun atana tlak a nih tak avangin Lalpa Pathian chuan a ngai hlu hle a, a dah special bik em em a ni. Vanah Lucifer-a'n Pathian a do tak atanga Pathian thil tum ril tak mai, Setana lalna ram, leilung khawvelah ngei hian Setana chu phuarin a awm ta a. Krista hova kum 1000 rorelna ni awmtir ngei Pathianin a tum chu a lo awm tak avangin Pathianin a ngai hlu em em a ni. Lalpa Pathian chuan he ni sarih ni kum sang Lalram hi mal a sawm a, a serh thianghlim a ni. Amen. Hallelujah. A ropuiin a va han ril tak em. Van indona, Lalpa indona a ni. Amen. Hriatna tura beng nei chuan hre rawh se. Thupuan bung 11 chang 15. Vantirhkoh pasarihna chuan a han ham a. Vanah chuan aw ring takin he khawvel lalram hi kan Lalpa leh a Krista lalna ram a lo ni ta a, ani chuan chatuanin ro a rel dawn si a, tiin an au ta dur dur a. A va ropui tak em! Thil ni thei lova ngaih chu thil ni thei a lo ni leh ta. Awm lo atanga awm tirtu chu Pathian a ni a, awmsa zawng zawng la bo vek theitu pawh Pathian a ni tih hi a va chiang tak em! Kan Pa Pathian ropui leh zawm chu chawimawiin awm rawh se. Hallelujah Amen. Pathian chuan chu ni sarih ni chu mal a sawm a, han tih tawp mai chu. Unaute u, han ngaihtuah teh u. A ropui a ni. Ni khat lek emaw, thla khat lek emaw, kum khat lek emaw Lalpan kan tan mal min sawm sak pawhin kan hlimin kan lawm em em thin a ni lawm ni? Vawiin chu malsawmna ka dawng nasa lutuk, ka lawm tawp a ni mai. Tun thla chhung chu a mak lutuk, kawng engkimah hian malsawmna Kan chhungkuain kan dawng mawlh mawlh a ni. A nuam lutuk. Tun kum chhung zawng hi malsawmna chuan a umin min um a ni. Kum dang ang a ni lo reng reng. Ka lawm tak zet a ni, kan ti thin. Ni khat lek, thla khat lek, kum khat lek, kar khat lek pawh Lalpan kan tan mal min sawmsak chuan kan hlimin kan lawm em em a, nuam kan ti thin. Kan nun hi a zalen hak mai a, mi hnenah sawi pawh nuam kan ti hle thin a ni. A ni sarih ni, kum sang Lalram, Lalpan mal a sawm phei hi chu kum khat lek emaw, kum sawm lek emaw a ni lo, kum sang khat a ni. A va ropui em! Kum 203 pawh a rei tawh teh reng nen, kum sang khat chhung zawng zawng Malsawma a han awm chu a pui hle a ni. Hallelujah! Chu mai a ni lo. Chatuan Lalram nena inzawm zel tawh mai tur a la ni leh nghal. A ropuiin a hlu tak zet a ni. Hallelujah Amen! Pathian an chhia ni lo. Pathian malsawm ni, Lalpa ta, Lalpa ni chu a nawm dan tur zia leh a ropui dan tur zia chu mihring tawnga sawi thiam chi leh sawi zawh chi rual a ni lo. Lalpa koh leh hlante tibuai thintu hmelma pa Setana phuar a ni tawh dawn si. Tha fate chu kan awm siau siau tawh mai dawn a ni. Hallelujah! Mawi loh hlauhna avanga inhnialna leh inhuatna a awm tawh lo vang a, thiam chan duh vanga buaina te a bo tawh ang. Mahni duh dan tundin duh vanga nupa leh chhungkaw inhauh thawm hriat tur a awm tawh lo vang. Mi uikawm zawng zawng te pawh an thil phal vek tawh ang. Intihveina te, chapona te, itsikna te, rual awhna te, ropui duhna te, fak hlawh duhna te reng reng a awm tawh lo vang. Lal ber leh thuneitu ber nih duh thin te pawh tlawm tak leh thuhnuai rawlh takin nun mawi takin an awm tawh ang. Thinchhe tak te pawh an zaidam hle tawh dawn a ni. Mite nun kher taima em em thin te pawh zawng zawng mah ila hmuh tur an awm tawh lo vang. Hmuhsitna ram, anchhedawng ram pawh a awm tawh dawn lo a ni. A va han ropui hem hem tak em! Hallelujah! Pathian malsawm leh a serh thianghlim a ni sarih ni Kum sang Lalram chu a ropui tak zet a ni. Hemi hma hian Zion fanu lalna hmasa, Independence chu Ephraim ram, Mizoramah a lo thleng dawn leh nghal. Tunah hreawm rih mah ila, Lalpa malsawm leh serh thianghlim ram leh ni ropui chu kan hmaah a awm a ni. Zentel te leh Babulon miten nawmsakna tluantling lo an chen hmasa a, hreawmna leh lungngaih manganna chuan a hmuak a. Keini Lalpa koh leh thlan Israel thar te erawh chu Lalpa avangin Channa leh hreawmna tam tak kan tuar hmasa a, Lalpa malsawm leh serh thianghlim ram leh ni ropui tak chuan nghakhlel takin min lo hmuak ve thung a ni. Amen. Hallelujah. Mika, Bungli, Changruk atanga Changriat, chumi ni ah chuan ke bai te ka khawm anga, mi vak vai te leh ka lo tih nat tawh te pawh ka ko khawm vek ang, Lalpan a ti. Ke bai te chu a la dam chhunah ka siam anga, Vakvaite chu hnam chak takah ka siam bawk ang. Lalpan Zion tlang atangin an chungah ro a rel ang, tun atanga kumkhuain. Hallelujah! Aw nang, ran rual kulh, Zion fanu awmna tlang, i hnenah a lo thleng ang. A ni, lalna hmasa chu a lo thleng ang, Jerusalem fanu lalna chu. A va ropui em! Isaia, bung 65, chang 70 atanga 21. Ngai teh u, van thar leh lei thar ka siam a, a hmasa zawk chu hriat reng a ni tawh lo vang a, rilru ah pawh a lang tawh hek lo vang. Ka thil siamah chuan kumkhuain lawm ula, hlim rawh u, en teh u, Jerusalem chu hlim nana ka siam a ni a. A mite pawh an hlim reng tawh ang. Jerusalem chungah chuan ka hlim ang a, ka mite chungah pawh ka lawm bawk ang. Chutah chuan tap thawm hriat tur a awm tawh lo vang a, mang ang au aw pawh hriat a ni tawh hek lo vang. Chutah chuan nausen hlamzuia thi an awm lo vang a, tar dam chhung hun hlingthla zo lo an awm hek lo vang. Kum za mi leka thi chu naupang thi anga ngaih a ni ang a, kum za pawh dam zo lo misual chu an chhe dawnga ngaih a ni ang. In te an sa ang a, an cheng ang, grape huan te an siam ang a, a rah an tlan bawk ang, a ti. Pathian rorel dan hi a makin a ropui tak zet a ni. Thupuan bung 21 chang khat atanga chang riat. Hei le, van thar leh lei thar chu ka hmu ta e. Van hmasa leh lei hmasa te chu a boral daih tawh a, tuifinriat pawh a awm tawh lo. Kei, Johana hian khawpui thianghlim, Jerusalem thar, a pasal hmuh atana mawi taka mo a inchei ang mai hian Pathian hnena mi van ata lo chhuk chu ka hmu a. Van atanga aw ring tak chuan Ngai teh, Pathian chenna in chu mihring hnenah a lo awm ta. Ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu a mite an ni ang. Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng Pathianin a hruhul tawh ang. Thihna a awm leh tawh lo vang a, lungngaihna te, ṭahna te a awm leh tawh hek lo vang. Natna reng reng a awm tawh lo vang. Thil hmasa te chu a ral tawh si a, a ti a. Lalṭhutthleng a thu chuan, Ngai teh, thil engkim ka siam thar e, a ti a. Ka hnenah chuan, Ziak rawh, heng thu hi a rinawmin a dik si a, a ti a. Ka hnenah chuan heti hian a ti a, Hlen chhuah a ni ta, kei hi Alpha leh Omega, a bul leh a tawp ka ni. Tui hal apiang hnenah chuan nunna tuikhur a mi a thlawnin ka pe ang. Hnehtu apiang chuan thil zawng zawng a ro chung ang. A Pathian ka ni ang a, ani chu ka fapa a ni ang. Amaherawh chu mi dawihzep te, ring lo te, tenawm te, tualthat te, mihur te, dawithiam te, milem bia te, dawthei zawng zawng te chan tur chu mei leh kata kang dil a ni. Chu chu thihhnihna a ni, a ti a. Lalpa rorelna chu a taka a fel vel vek a ni. Kan Pathian rorel dan hi a mak em em a, a ropui hle bawk a ni. Pathian chuan a thil siam atang reng hian a thutak thuthlung famkim hluan thling zarh chu a lo dah vek a. Pathian thil siamah hian Pathian thu zawng zawng a bul leh a tawp chu a lo awm vek a ni. Kan Pathian finna leh hriatna ril zia leh ropui zia hi a thil siamah hian tarlanin a awm chiang hle a ni. Siamtu Pathian chu fakin awm rawh se. Amen.